khat chu Mr. Given an no pangte chu homework ape a Thanksgiving chunga an chungte thil ti le an dan te chu zir chiangin class lea report an pedon ani zana chuan George chuan anupui nena akai san tur thu soya Mary po chu alo hlim ve hle George chu University of Tulsa a football coach da ani a chu University chu Oklahoma a omni in Texas atang an inson angai don ani chu kher chu Mary chuan a thlop lo hle maya naupang ho zirna lam a boy pha a hlawa chu mai ba ka anu mi mo I hlata om chu adu lavani George hatan chuan atuina ani mai ba ka lo tha jok a mu theina tur ani boxia inson ngei chu adu a Mary nen chuan in hnial zuin Sheldon chuan an in hnial lai chu alo shefu a ti chuan aruma lutin thil thleng chu a record le ngal atuk chu Thanksgiving ani a Dr. John po an som ve a Dr. John chuan Thanksgiving chu ama chawa a man thin thu soin chutia somani ve ta chu alomin apur hle ani pon lama George te pa fa chuan bol an lo in pasa George chuan a fa pa chu angai dan thria tumin pe hel takin engemo azota Georgia chuan meiche chelo deu omna ani pho chuan khoi muna po a shelo thu asoyani George han Sheldona azot vele a homework awanga a chan theilo thu lo soin a neutral thu in a lo chang maya chuti lai chuan Dr. John chu aron chuak ve a ball in pass chu a pe ve thu soin George han ball chu avom pheya Dr. John chuan olsam devin kut khat chau hian alo man chat maya makanti kher mai Mary thung chuan anu hnena an har sadna to mek chu engki mashila apuina ngenin George shiata atu te mulawa a theilo thu te chu soiluam turin angen ta top maya mi moi po chuan ole antel lo chuan ka thinlung hi ake som vekani mai kalo ti ang ti na lo changa Mary chuan inson chu adu lo hle ani lelama George hala chuan afa te ngai dan sha tumle anril ru a min theinan alo ti pui vezela misi po chuan thian siam te chu a ol sam tho thu shilin a she lo thu alo shil vele bok ti chuan Sheldon chu azot vele a ma se aniu thal thu bokin alo changle ti chuan breakfast an eidona Mary chuan a indote te in lom thu soina nei arota ama chuan bulchanin chungko a in pole in nai taka an chu alom thu asoya chuta misi chuan ani sopa so ti in Dr. John chu akoka Mary in kan chung ko peng pakhat ve thawani ati chuan Dr. John po chu alom ve hle Mary chuan soi chun zomin innuam tak pathiani na pe ka wangte then fel tak ape ka wangte anu an inbul nai maya a oma wangte le no pang house school kal na thalu tu ka wangte chuan lom thu asoya George ero chuan alo evak lo misi chuan soi tur em anei lawa ti chuan mi mo I chuan soi vele in Mary in angin atu te amu phak maya an chu alom thu te asoya an lawani chuan ka thinlung hi ake som thei hialang te ati vela George chuan Mary nen chuan Meltonin angei ru hle Dr. John po chuan alom na te chu asoi velwama mi moi nen an intong chu alom hle bok ti chuan Georgia hun na thleng veta a ani chuan workshop na athok thei te chu alom thu soin Alisa I chu mel chale pian na lati thu asoi tel sham Sheldon hun ani veta a ani chuan a experiment nei meka wangin asoi ve thelo thu zong asoi ani ti chuan George hun chu alo thleng veta chu an e khom chu alom thu soin bulachana an ramin anta na thil cha ati te awangin alom thu asoya ti chuan soi chun zomin abik takin hunrem chang em mai kan nuna voi khat ba kan ton lo tur rislem te chia lak ngai ani mai ba ka inrin ton na chia an nei ngai thilania ati chuan Mary chuan tuna kan ti don mo alo ti a an in hnial tan le ngal mi moi po chuan Oklahoma a dai inson chu tha ati lo thu lo soi ve bok Mary chuan atoke tu ma kan inson lawang ngoi ula cho ero ati chuan George ngai dan ani to big lo thutluk namin siam sakang mo atia Mary chuan nilove kan zawaya tan ka siam zok atia ti chuan George chuan a choi lai chu tho sanin a chuak zui ngal mak mai ani
an boruak chu a that lo ema wangin Sheldon a po chuan a voi khat nan a homework chu ti chun zoma tum ta bik lo Mary tap chu mi mo in a lo thlema Georgia le Missy te chuan TV an en thunga pona Sheldon le Dr. John te chu thu in an tuizong science lampang chu soin an ti boka chuti lai chuan an in kota car hon ri hi an ria a George alo ni car tharnal zet mai hi alo khala chu car chu a lei tharani Zana Mary le George te chu an in hauna sale hle maya mi moi chuan midang zong chu a in lamariak tura shilin an chuwa ma in Sheldon chuan amut korlak le lok atuma ma se underpen nena mumai turin an lo shil chuta Dr. John ala chuan thilpoi mo lu tu ka the ngil ti in a let le a George ate in haulai chu wati buain zanria tui tak min lo bot sai saka wangin kalome avati a mi mo in rang takin alo put let le ngal ti chuan an in hauzoa George chu a car thar nen chuan len chu atuma ma se thui po atlan ma in a car chu aron khului mai atlan theilo zui ngala mi moi chuan tuk vera tanga lo enin so alo ti hle atuka class an kalma in Sheldon chuan anu nena apa umna azota anu chuan Oklahoma a interview tura kal thu chu alo shil Georgia chuan kan in sondo nemni ti in alo zot ve wata Mary chuan engma hi ka shethiam to big lo alo ti ringotani class at chuan an homework te chu amal malin an soihloma Thanksgiving a an chung te thil ti te chu ani hlom Sheldon a huna thleng ve ta a Sheldon chuan anu le pa te in ho thu soin mi moi te ina an ria thu soi boka trap trow chung hian underpen nen chawa amu thu soin atan chuak ngal de ani chuti lain University of Tulsa a ve thung chuan George an interview alo machon meka engkim chu akal tluang viau mai ma se George chuan aril ruwa thak le thut maya chopchil takin chu na chu a hnol le ta zogani ina thlen chuan a chung den an lo muak thupa chanchin an zo chuan thil dangena chang daya mi mo in thin rim taka a zo ta ka chuan na chu a hnol thuwa soi ve ta a makan ti hle George ama chia in ngai tu alawa a chung te hlimna angai poimo zo ka wang chuan Sheldon an apa chu a chuang le ani mi moi le Dr. John te chu an hota a mi moi chuan voi khat chia chu ti le ila ati chuan Dr. John chuan tak mo ma se I halu tu ka nge ti na lo changa chuta mi moi chuan ka ha lawang khongain alo ti vele chuta Dr. John po chuan ka hnar thelo che chu ani hi ati a ti chuan mi moi chuan changthop chu la in a vom phei thuta Dr. John chuan alo man chat maya chu an lomin an nui war mai ani tum khat chu Mary in a fa te bazar puin Sheldon a phe khok tur an ena vandoi thlak takin a brand du takalo to lawa adu zong ne na in angdeu hlek an ko mu po chuan adu tlat lo chuti lai tak chuan Linda ile a fanu pe chite po an ron lang ve lol maya Mary in Sheldon a phe khok du anga omlo thu te chu alo shil ve ngala chuta Linda chuan fingdeu hian Sheldon a phe khok du lo chu an ste na bun thin anga ni thu a soita a chu vele Sheldon a po chuan an ste na kelam pang chu ala mu ngai lo wangin Linda thu soi chu a oya ti chuan a ma lok poa abun du lo phe khok chu adu ve ta ni Missy le pe chite chu an du in angin an in mil hle maya Hello Kitty store an nu te kalandil po chuan an lo phalsak ve mai boka an mani to ka chuan nuaman ti ve hle an ho ko nga Missy chuan pe chi chu an in ariak tura soma du thuwa soya anu po chuan alo phalsaka Missy chuan Sheldon a chu thu thlenga mu mai turin a han ti le a ma se Sheldon a chuan a phe khok bun thin a thlak to thu soin mudna le zel chu thlak atum lo hle a chu wangin Missy chuan kan mudun mayang ti in pe chi chu an in ariak tur chuan asom ta thawani atuka pe chi chu anu in a thla a Sheldon a chuan chemistry homework hi alo ti meka chuta pe chi chuan ikiu reu lutuk ke chuan ni kumlama ka ti vek to alo ti a chu thu chu Sheldon a huat tok atling le hle to ani
Zana mudma in pe chile misi te chuan game eng emo an khelna Sheldon na chu an som ve a ma se atel ve du tlat lo misi chuan putarania naupang inti hlimna sha thiam ve lo ani so alo ti a Sheldon na chuan putar ti chu adu lo hle mudhuna po chuan an la bengchen ema wangin amu hil theilawa bengcheng lo tura ati po in an zom du si lo tilve mai turin pe chi chuan asom le a chuta misi chuan somsu putarani kha alo dile man mo Old man. putar ti chu alak nat ema wangin atuka Sheldon na chuan naupang chea taka om theinan ti in inti hlimna tur le atumta a chuta kil khata bazinga chuan amital hle a chu leita ni ti chuan apa hnena chewing gum chu ei ve turina hanti a apa in aphor chuak chia chu chewing gum ni lovin in bum na mai hi alo ni a Sheldon na chuan lotling in ti takin bazinga ati zui zat mai ani Bazinga. ti chuan Georgia ruma avakal vele a muta dule dulawa zota ma se Georgia chuan trikani ti chu alo shekiau mai Sheldon na zok chu aphuna sa a atanga chuta achwa don chuan bazinga ala tile sham ti chuan bilia avakol le a ti derin electric company atanga ni thuwa soya an fridge ha chuan karena kalcha MT chu en turin atia bilia po chuan lo oi ve main an fridge chu avaina ti chuan Sheldon na hnena chuan karen chu akal cha e avatia chuta Sheldon na chuan ani chuan va umro ti in bazinga atilia ada zui ta ngal chumini vek chuan misi in Sheldon na chu iwalungai mel ve atia Sheldon na po chuan alungai thu soin ringnun chu harsa ati thu te asoya kalin huna engki machama yang ti in ka in nem chin ma se eng ma hi ka sha thiam to lawani ati chuan misi chuan nematuma Sheldon na bula awa thuchi achu thudruala voi ri anga richuak thei thil chu thutlenga chuan aloda areng mai hi ani a misi ati der thei chu a in chuang hle nikhatsu Sheldon an TV a Mishington superhuman siam chua tuma apes te zirtir na an pelai hi alo ena chuti lai takin misi chulo langin match to thiam lo nei chu avan zota ma se Sheldon na chuan a peilo thu in alo chang misi chuan angen lom loma chuta Sheldon na chuan ngai tu na thade waron nei thut mai superhuman siam tuma apes zirtir na an pek angin misi chu zirtir na peka mifing taka chua adu ta a ti chuan misi hnena chuan a zirtir tur thuwa shilta ni Sheldon na chuan a han zirtir chanta a chuti lai chuan Veronica ichuran langin Georgia chuan alo dong songa anu te nena Bible chiar ho na nei tura local ani thu te chu asoya chuta valer Georgia chuan athluak averle chana Veronica in itel venga yem ati chuan Georgia chuan rinna Bible le pathian ti te chu ka achillo chawalom alo ti vele ringot mayani lelama Sheldon na te unau chu an lola inzirtir ve zela atopa misi chuan fraction chu athiam ve hlo maya chuta Sheldon na chuan aril ruin minute som chung lakin zong hna fraction ka zirtir theania mason na ro pui takani ti in aphur zwal hle Mary te chuan Bible chiar ho na chu an nei don ta a arin lo dewin Georgia chu aron lang ve hlol maya chuta inbol khat em kha alo inbol fai thlap ti a hria chuan Veronica I abe se wanga ni ti chu anu in alo hre thiam ngal ti chuan anu in Bible chu chiar ma saber turin ati ta a ma se a keu po a keu dik thei ta reng lo maya Veronica I chuan a Bible keu sa chu a petaringot mayani chuta ala chiar thiam lo em mai le ngala a chiar zo rualin tu ma in amen an lo tilova Georgia chuan zammi alo hian min amen sakve don lo mi ala ti hem mayani Sheldon na chu library a kalin a ngak tu hne na chuan mi molde hne na zirtir na pek dan le khabu adu thuwa shila chunu chuan mi mol ti ringot chuan a huam zau si a hansor zim deute alo ti a chuta Sheldon na chuan mi mol deuh chuan Alf ne na lekha athon thin ti in alo shil chuti lai chuan George thung chuan skola Veronica I chu alo hel le reng to
Veronica I amorwalin across thi or chulang sar the ang berin ada ngal zata tichuan Veronica I nena chuan ahma zana inlar na amu thu asoya athu soi chu ka shethiam vek lova ma se ka shethiam chin chu nangma nen hian in kop tlat turin min tia mi har sa te tan pui tur le fian riala tong trai dun ti vel te chu ti dun tam turin min cha ani atia Veronica I po chuan har sadna om lo thu lo soi ve mai boka akal san nuwa Georgia chuan medila katlange ngeyang ti in aphun zui sap mai ani chumi zan chuan Georgia po chu in khom ve nge a Veronica I bula chu in Pastor Jeffan tong tai rual na hun ahman puya Mary chuan Veronica I ta na dil saka ashing nun chu dik taka ahman chho zel theinan chakna peturin adil sakani Veronica I po in a unaw nu tan dil sakin a ruihlaw ti thin atla kong dika zo ve theina na dil sak ve boka chuti lain Georgia ve thung chuan lalpa wana tang min mu thei ti ka sia kabula me che thu chiat lo zia po ishat ve karing mani tang mahaya tongtrai tur kani lo ti ka sia a ma se inrem siam ka du ani min in ngai zon tir ani chuan Sunday a piangin ka in khom zia to ang ti ina tongtrai ani atuk zinga misi chuan alftan letter lo ziak le mel to a sheldona churon langin misi nena chuan mishing taka chu adu thu te suin a experiment nei tura chuan tel turin a soma atira misi chuan alo nar zeta ma se a som ta ka chuan alo rem ti ve ta shamani Georgia chu anu in skula athla pathian hla te chu asave hlar maya Mary chuan a oilo na samai tunge bumi tumle tak ati chuan Georgia chuan alo phana samaya Veronica I wang mai maya in khom te chu a that berlo thu Mary chuan a shela chuta Georgia chuan Bible a chiar pui thin ve mai thu soin aba ko omlo thu shilani ti chuan tongtrai ngalin anu thin rim na chu beng dai sak tur te chuan adil vezar boka atong trai zoa anu hena chuan I amen theim atia Mary chuan a theilo thu alo shil lelama sheldonan misi chu zo na te han zo chana ma se misi chu alo thu tak lo em maya sheldona chu abei dong hle sheldona chuan tema hena misi laka abei don thu te soin a thluak chu blocklat ang mai nia asya thu te asoya chuti lai tak chuan library ngak tu chuan lekha budang chu alo pele a chuta chuan ti luina manga inzir tir dana inzia kani ti chuan video recorda misi chu ti luina manga zir tir na pek atum dan te asoya tharum manga ti lui chi ni ina shebok silava chuta ti dan tur angai to le mek lain anau te lem chu a she chuak zoka anau te lem ti chet sak manga vowa tum ta ni skula chuan Veronica I chuan baptisma a chan tur thu alo soya chuta Georgia po chuan kepo in chan kalo tum ve me kalom alo ti vele ringota Veronica I chuan kan changrol thea lom ti in chanrol mai chu an tum ta ni ti chuan baptisma an chan hun tur chu arun thlengta a Veronica I chu pastor chuan a hnim pil masata a aron ding chuak le chu a mel tha ati ema wangin Georgia chuan mit khap lek lovin alo en reng maya ti chuan Georgia chuan baptisma chu achang vele don ta a chuta Veronica I chu ka hmangai cheti in a kis ta thut maya Veronica I chuan namson ngalin a hnek ta pop mayani lelama sheldona chuan misi chu anaute lem sam tan saka alo vo ve a misi chuan engma azir du chuan lawa wang chuan sheldonan anaute lem sam chu akat sak ta mok maya misi thin rim lutuk chuan sheldona chu a hnek pop mayani Mary in an unaw chuan a hawa an mai chu aduk ve a an in soifia na chu pomsak lovin Mary chuan shemna ape a hun enge mo chen chu chua phal sak lovani misi chuan alftan letter chu alo ziak le mela chu a letter zia chu alf chuan an lo chiar sak vea a hlimpui hle tum khat chu skula sheldona pum chu anathut mai an school nurse norai bula chuan avakala ani chuan damdoi te lo etirin class a chuan a thu vele maya ma se relo te nuwa apum na chuan zualama panzela wangin
School atang chuan George sana shwai ho a. Mary po biak in atanga ho ve ngalin Sheldon chu anga event vata. George chuan lo thon tura om lo thu soin a anga adam le mayang alo ti a. Ma se Mary ngai dan chu ani ve haulo. Sheldon ngai chu a thalo hle a. Zana Mary chuan mutirin athamwan mol bok. Chuta misi chuan anu nena. Nu phir u nau te hian an nat na an intor pui ve thin ti sia em alo ti a. Mary chuan naktu ka school ekal don alo ti mak. Mary chu a hle thailo. Chutia Sheldon awanga Mary a lau thong lutuk chu Georgia nalo thi ka. Adam lovin chutiang chuan a lau thong ve ngai lovani. Chuta misi chuan Sheldon a din hmuna thadlo thu aron soi hlol maya. Damdo ina anu le pa te chuan an kalpui ngal. Huninge mo chen aliam le nuwa Mary chuan in lam chu avakola. Sheldon a mit bom an paya ngai thu avashilani. Mi moi chuan misi te unau chu a hril chhong vele a. Chuta misi chuan a mit bom chu ron hon ro se engtin nge ha kan thredu alo ti a. Mi moi chuan makti mel takin kalau zo don nia ti ina chang ve to mai ani. Damdoi ina chuan Mary chu atong trai mola. George po alo in thiam lo hle a. Alo ngai ho lutuk chu a in sir tak zetani. Sheldon chu an zai chan don ta a. An zai la ya shiat lo nan mud hil na hip tirin Sheldon chu amu hil ta siai mai. Amu manga chuan an chung kwa in van bo ruak lunga an lo chuanga. Long captain alo ning nge a. Monster whale ang tak mai chu an lo be ani. Zana chuan misi chu amu hil theilawa. A omanom deuh takin ti in Sheldon a khuma te chuan a in son tarin ngot mai ani. In zai chu an zo fel theita a. Engkim chu akal tluang veka. Nithum vel damdo ina ala omanga ti chuan an chuak thei mai don ani. Sheldon chu an chungin an va mu thei to a. George chuan a comics bu te chu a ken saka. Chuta misi chuan khoya nge imit bom chu ka hmudu ania alo ti vata. Nurse duty chuan an pai dai thu alo shil. Sheldon chuan ho adu hle a. Ma se anu le pa te chuan doctor thu zom tura shilin an min thei sham. Ma se Sheldon chu ina a ho theila wang chuan a thin rim le a. A swal chhoin a khir em a. Ama enkol tu te chuan an ning hle. Ama ti hlim tura an jokal roi po thin rim takin alo chwa tir le a. Eile in tur an pe ka piang chu a soi sel reng mai bokani. Zana chuan George han alu khamle apuana ken saka. Chuta Sheldon chuan lom thu po soi lovin thin rim zet hian tinge misi rima vanam ve alo ti zek mai ani. Nakin dewa anu in zun rama thiar pui vele a. An le chu a roommate thar Ricky ha chu awa mulol maya alom lo hle. Nurse duty chuan zan khat che ani mai naktu ka I chuak to don an ti ani chu atia. Sheldon chuan room shan ka nei tur thu po an soyalom nat na thalo takte alo kai mai thesin alo tile. Chuta nurse chuan a kai lo thu soya. Sheldon chuan Doctor zo ka du nang chu nurse duty ve mai ni a ishelo atile chuan nurse chuan ado theita big lova a hauta shep maya. Sheldon chuan a hlavin alu abuta ngau ringot mai ani. Sheldon chuan TV a ina chuta po chuan a phun reng maya. A roommate Ricky chuan beng dai tumin ati ti puita a. Ricky chu alunga popa chumi no tura damdoi ina lu chu ani. Ricky chuan fiam thuin kalungan no zoa chuan Iron Man ang tanito ang atia. Sheldon pek chuan Iron Man anen an in an theilo thu te chu alo shil le zek mai. Chuti lain in lama misi chuan Sheldon alo mo na thu jiang chu alo buat sai meka. Mi moi ne na chuan huna du le thu te chu asoya. Chu vele mi moi chuan Georgia kovin misi chu pui turin atita ngal. Atuk zinga chuan Sheldon bula Ricky chu alo to lova. Inzai turin an lo nur chuak to alo ni. Sheldon chuan angai to aru hle maya. An ho ma in nurse duty ne na chuan Ricky chiar turin Iron Man comics bu chu anu chiani. Nurse ne na chuan an enkol na awang te chuan lom thu asoya. Nurse chuan chutia a fel ta thut mai chu makati ru hle. In lama chuan chuan elain anu in nurse ne na changko la donga
a roommate Ricky chu hlawtling taka an zai thu aron shila chuta Mary in vakan ve ila ati chuan Sheldon chuan alo du le tatlat lo chuti ilain George chu telescope pom chunga ron lutin Sheldon chu ape a Sheldon po allomin apa chu lom thu a shil ve ngala George chu Sheldon laka a inthiam lo ema wangin adu zong tak chu alo le sakani